kum sang ni le som ni pakhat kum lui thla zan nu mam lo hoi tele hey kan nu la chuan vom nu mami he kai ran hoi la ran bai bai ro le nu mami leng pui changin kum lui thla zan mang tu ren lo kala novi lo hoi ve ro le novi hi mai ko ra la bua hey nu mami lo mình nó viên là mai có rồi là bữa thế ta hiện Rosie Rosie là hơi rồi lẽ game sắc hệ là Amel Tetania tự chuan hey driver apa mama lâu lên bùa ta với là hạ tắc lên một tấm tuyết cả la giải là hun cần mắc luồng lẽ mày hey khi tờ tuyết cần ai bốc á thì chuan hết tại hiện pilal fakomi bakery tha kan la lok don ani tu na hian hey pimami tarmit bun heleng pui nu hausa ani tu chuan nu mami te la pui ten hey tu na hen la puin ablit me kani ma la pui hian blit vela athiam ma hey a pip pagi khol ro pui a hian la pui hi athiam khop mai tiang chuan hei zan in kan hun man na kum hlui thla zan he ta hian ar kan tur ar kan kang dona ar ke singa kan kang dona kan ei zo thei nge mo hey cho tol khat a bop hlang en ping e bop het zo zai lo nei thei ni hey ar bop cho tol khat kan ei dona ni chuan he hian la pui te chung ko it la pui te chung ko it tur megi ra hian chop cheu mai boka chu kwa ấy kan le hei chuan kan thil kan ei tur lo chang he tan sai thiam rual ho pin dana hian somte te room an zai meka hey ven hawin zaru tu nan an zai meka ni ben te somte Veni isa tiam mem Nicola ai veni nia sompea chuan a boyete ani sai tiam le maya leng pui changin ma te local ve se kan ti le ni kan in chu ti hian ari ruai reng mai ni ka sitting bedroom number 3 an zai ni ava han nu me mo reng pui la chu leng vang maya ku ta mu tha hua ti chi kha leng pui lam pangin lo en ve tan ka la ni